Vawiina kan khual lian zawng tak te leh a rawn tawiawmtu Pi Lal Enkawli Pautu te, Samlukhai Branch yma a member pui zawng zawng te leh MUP, MZP, MHEP a khawtlang tana ka thawhpui zawng zawng te, yma te vawi 88 na hmingin chibai ka buk a che u. Hei thu han sawi rei pawh ka tum chiah lova, intihsiak tur te leh eng eng maw program nei kan la nei a, amaherawhchu chu kan hruaitu ten min sawmna ang leh program a min telh ang erawh chuan hun tawi te hman kan tum ve ang a, chu chu kan Hun pawh kan la rei lo tur a ngai la a chhawm e. Lei hmasa kan sawi duh a chu yma lampang ina kan kalpui thin pawimawh tak mai ah hian i VC lamina kan kalpui ve pakhat kan report ve anga chawhma lamah report kan ngaithla nual tawh a. Hei mi harsa kalpuina kan tih chungchangah khan keini Tah hi chuan VC lam atang hian damlo tanpuina kha kan kalpui ve bek bek reng a. Tin, damlo chang a ni chiah lo a, chhungkaw harsatna avanga an tanpui te pawh kan nei a. Kumin 2023 ah hian January tanga tun June thla thleng hian chhungkaw 16 kan tanpui ve tawh a. A pawisa chuan cheng 10,000 leh 6000 vel a nih chu. Tin, khang bakah khan chhungkaw harsatna avanga an tanpui tawk te pawh kan nei ve a, kha kha tlema yma lampang hmalakna deuh thin ah khan kan hmalak ve na chhe te kan report ve hrim hrim a nih chu. Le hei sawi tur chu tam thei a, amaherawh chu Tawi te in sawi kan tum ang a, pakhatna sawi kan duh chu hei ai upa za kawngah hian ṭan kan lak thar ngai ta viau in ka hria a, a bikin tunlaiah social media kan hmang nasa tawh khawp mai a, i social media ah hian ai upa te han chhan pawp pawp te leh hnehsawh deuh taka thu han chhuah te hi i kan ching ta ang reng viau mai a, kan rilrem lo zawng tak mai, kan thinkhei zawng tak mai thu Post a rawn awm hian a post tu lampang ngaihtuah lek lo hian a na thei anga han intih let te hi kan duh thin a. Hei hianin keimahni inkarah harsatna tam tak min siam thin. A hnu thlengin, a hnu leh thlengin kan tualzal nunah ai upa zah tawk lohna chi hrang hrang hi a rawn hring chhuak a. Tuna kan thlang thar leh turte nunzia tur tam tak hi kan lo hril lawk a ni tih hria a, inzahtiam tawk taka hun kan hman hi pawimawhin kan hria a. Tin, chu lo lehah chuan hei kuminah inthlanpui kan hmachhawn dawn a, hemi chungchangah hian party hrang hrang kan awm a, kan tlanga theihtawp kan chhuah thin a, kan tih tur pawh a ni. Tin, party awmna nei lem lo te pawh engemaw zat kan awm bawk a. Inthan boruak chungchang hian khawtlang boruak thlengin tihchhiat chang a nei a, chhungkua leh chhungkua kan inhmelmak phah a, thian tha a sawi thei tawh lo va, thenawm khawveng kan inmil thei tawh thin lo a ni. Chuti khawp chuan politics kan la na thin a, hei hi khawtlang leh ramin kan tawrh phah nasa em em a ni. Inthlanah chuan tu party-ah pawh kan awm a nih pawn kha kha chu a thiam vek a ni. Amaherawh chu kan lak dan tawk te leh mi tawng khum dan tawk te, kan thuchhuah dan tawk te kan thiam a kan inzir zel hi a pawimawhin ka hria a. Chumi ni lo chuan khawtlang inlungrualna te, chhungkua leh chhungkua inhlimhawmna te a tichhe thei thin a. Inthenawm khawvelna thlengin politics hi a awm reng dawn a ti. Tin, a ngaihven pawh thalai te hian kan ngaihven ve sawt viau a, hei pawh hi hmasawnna lamah ngai ila. Thalai politics ngaihven miah lo ni ringawt te pawh hi a tha lem lo ti. Khawtlang kalphung, ram kalphung chezia hi kan theih ang tawk leh kan phak ang tawka kan thlir ve a, a chinchang engemaw chen hi chu kan hriat ve hi a pawimawh a ni. Chuvang chuan khawi party-ah pawh kan awm emaw, khawi lampang pawh kan side a ni thei. Amaherawhchu, mite rilru tina zawng leh Mite thinlung tina zawnga tawngkam leh kan thuchhuah te fimkhur hram hram ila chu chu a yma em a ni. Tanpui ngaite tanpuitu kan ni a, chuvang chuan tute pawh tanpui a, tute tan pawh a inpe a, mite hmuh a nun dan mawi kan zir zel kha a pawimawh tak zet a ni. Chu chu vawng reng ila a tha awm e. Dekhang te kan thusawi theih tawk ni se ka lawm e.